Tam zawk chu nin hre ve tho mai thei a, Peniel lampang ni mai la. Sangha chu pawl sawmkua panga pawl ruk pawl sarih chhoah thian ka ding a te. He Pastor Nita Ngursanga te nen kan inkawm ve thin a model ah hian an ni ang rual keini ang rual chu kan inkawm nasa ve em em thian pawh ka ngahna ber a nia khang hunlai khan Dinga nu leh Dinga pa hi ka nu ka pa tiin ka ko ve chawt a, tin Dinga pawh hian ka nu leh pa te pawh hi ka nu leh ka nu ka pa tiin a ko ve tho a ni tih ang chuan Pastor Ngursanga pawn ka nu ka pa tiin ka nu leh pa te min ko pui a tiang chuan in pawh takin model veng ei tur veng leh tih chi te ang kan awm ve a ni a. Tin, thian pahdinga nen kan inkawm chan te hian ui chang lama lo an neih ten ka pa hoin buh te kan chhek thin a tiang khan Christmas vuak vet velah te pocket money te an phak tawk in min pai ve thin a, ka lawm hle mai ka theihnghilh thei lo a ni a, ka chunga an thatna te fa ang tak tak hian min en ve a, thian pahdinga nen pawh kan inkawm ngei ve hle mai a, ih ka nu hi nge in sawi tlat tawh a, hei in sakna kawngah te pawh thahnem a ngai hle mai a, tlabungah te hla tak takah te thil zawrh zawrh tur ang chi kha filter te hrang hrang a ni ang chu. Sawi vek seng lo a ka ti ang chi te sumdawnna han a kalpui nasa em em a, chhungkhurah hian a thawh hlawk em em a, ka nu in leh lo din ve a ni tak takin ka hria kei pawn tin tun tum a dam lo te a hma dam lo te kha chu kei aiin hre zawk tho ang a ka ti ang vel khan a hlei thei lo in hun rei tak kha a awm ve a ni a, kohhran ho te tawngtaina te Lalpan a chhang a, a nunna te min zuah sak zel a. Tun hnaiah khan khan dam lo chho leh a ni a, tih pawn ka kan hlei thei lo a, vawi thum vawi li emaw chauh kha ka kan a ni a, mi buai in hlawh khat tak te kan ni ve a ka ti ang avang khan hetianga ka nu dam lo hemi englo velah hian kum bet a awm hi a harh thei nan Pathian hnenah ka dilpui ve thin a, kan group ah te ih hetiang hian ka post tawh eng a tih hian mimal ang te pawn ka tawngtai ve thin a ni. Nimahsela chhia leh tha thu ei thei loin tih hian a bet deuh chuk mai a, ih camp te neih kan tum chho ni si a, kan thian thumin pastor thusawi te hoin camp an nei ve thin a, upa hnai hoin kan chhuah kha hun tawh si a, rinni Amah hian chhuah hi ngai tawh a, thianpa hi ka phone a, a lo chho tawp anga naktuk zingah kan kal tawh dawn sia, hun te ka nei tawh loh takin ih ka nu chu chhia leh tha te engmah hre lo mahse a rilru ngaihtuahna te pawh Lalpan ih a ti fim thei a, Pathian chu engkim ti thei tu nia khawngaih takin Remi ti ni chuan nurse duty te ka dil anga tawngtaina hun tawi te ka nei thin ang ka ti a, thianpa hi ka rawn a. He rawn chho rawh chutiang a nih te chuan naktuk an zin daih chuan chu kan inhmu tawh awm thil tia sikul tin ka han tlan chho vang vang a, ka insik khawp mai a, kei pawh hrehawm pawh ka ti a, ka tlin lohna tam tak te ka inchiam ve em em a, mahse a tul si a, fa ang tak tak a min enkawl tute min entu te an ni ve si a, ka ti lo thei lo ni tih hian keimah rilru ngaihtuahna kha a lo lut ve a ti chuan. Zam chung chungin ka han chho ve a nih chu, ka rilru te hian ka tawngtai chho mawlh mawlh a, nurse ho dam dam lo kan hun tlai lam an tih hun pawh kha tawp vek tawh mahse Pathian tha a, nurse ho chu a dil ve tawp a tichuan nurse ho pawh chuan ka dinhmun te ka nu dinhmun te ka tih hian an hre ve em em a, rei lo la rei lo te chauh ni rawh se an tia ti hian ka lut a, a lu chungah thianpa banah huanin tawngtaina hun a tawi tek la nei sak a tichuan a tawi zawngin sawi zawr zawr mai ila ka haw san ta a tukah pastor ho chuan kem nei turin kan chhuak ta a, Lalpa ka nu hi khawngaih takin kan kem neih chhung kar khat ang chhung tak chu a nunna thuah Lalpa zah ngai la, a nunna zuam chu khawngaih takin tiin ka tawngtai ve a. Kan upa te pawh pastor te sawm te te upa nei te pawh tih tho a kan tawngtai pui ve thin ni mihring lamah chuan thahnem te pawh kan ngai hle mahse Pathian rorelna hi dan theih a ni lo a ih mihring tan vawi khat thih ruat a ni chumi hnuah rorelna chu awm ang a ti ni ka la thi vek tur an ni a tam zawk kei ngei pawh hi tiang chuan thianpa hian ih kan kem nei tawh hnu chuan min lo hawn a ka nu chu. Mihring a tling zo ta lo, kan chhan thei ta lo. Dar 12 leh 11 leh min 20 tih kha thin kha chutiang bawr vel chu min thei lo san ta a ti a. Kan camp neihna te pawh boruak ka hnuai ve reuh a ti hian a sawi ang em em a. Thian tha ber mai nu te han ti a ka ti ang a, a lakna ah te han tel thei lo a awm te ih han leng lo a, a hlimtawn te a kal loh te kha hreawm ka ti ve kan na em em ni kei pawh mahse tih theih kan nei lo. Pathian engkim ti thei a hnenah ka tawngtai tak a ka thian te pawh ka hrilh a ti hian sermon chhung chu ka hrilh lo a zan dawnah te hian ka hrilh ve a. A kal tawh chu kal tawh a ni a, tih theih engmah kan nei lo kan tawngtai pui a lo kan kan tan a khatna tur angin rem a ruat nih hi. Chuvang chuan he a kalsan tlak thiante zinga te, ka pa te, Pu Remi te, Chhantei te, unau te, Thana te an za vaiin ih a thianpui te tan i tawngtai sak hle u tih hian an tawngtai na te kan thawh ve a ni a. Pathian a tha em em a, ih a zan thumna program buai lutuk lo in uaina hun te nang thei a, a lo pan min hruaina zawng zawng ah te pawh a lawm em em a lawm thu a sawi bawk a ni. Tin, a pa pawh a tho a khua har ve dawn hle mai hei upat lamah te tiang a ni ka tan kan tena em em a, mahse Pathian chauh en ila thlarau leh damna a awm a ni tih kha kan hriat. Chauh ka duh a, ka pa tan pawh beiseitu tan ngei leh ngaithla te zawng zawng tan pawh mihring te chu la thi vek tur a nia, vai buka thiam kan nia, vai buka kir leh tur kan ni a. Tuna team anga kan kal te, pastor kan zuina te pawh hi van ram kaina a lo hmuh ngawt lo va, tirhkoh pawla nitin ka thi thin, sual lamah erawh chuan Ka thi thin a, thlarau lamah chuan kan nung ngawt hian khan nitin kan nunte fimkhur leh uluk taka kan hman anga, kei ngei pawh i rawngbawlin chi mang te pawn pastor emaw evangelist tam tak pawh zui mah ila, he hun hnuhnungah hian la tlangvalna te ruih theih thil te thil tha lo tam takah kan inchhek thei a ni tih hi Lalpan min hriat chian tir em em a, i hmingin ramhuai te kan hnawt chhuak a, damlo te kan te thil mak tam tak kan ti reng ni. Titute kha, Nangni thil sual titute u ka hre lo chu mi kal bo san lo u tih ni. Lalpa rian thar hi va hlo awm awm ve ramhuai meuh pawh hnawt chhuak thei tho a, a tiang khawpa nei te, thil tih theihna mak tak nei te pawh hrem hmun tla tur ni san awm leh tho sia khawngaih takin he tui min hriat thiam tir ve rawh a ti a. Federican TV a lo sawi a, keimah lo inchan ta zel zel a, Pastor te, Evangelist zui te, anmahni tih ni lo, Speaker te tih va tlawihawm khatiang ho kha nakinah rorelna hmaah an hring thut hunah Pathian hmaah chumi khami chu kan ti tiin thiam thu sawi thung a, anmahni tih ni miah lovah tih ram fiah takin a lo sawi a ni. Mahse ka dil chhut ve kei hi Pathian chuan dil ro ti chungin buan chip ro ti chuan hawnsak ang chu zo roin buan a ti miau a ni. Kalpa chu aia fiah chu min hriat tir rawh khawngaih takin he thu hi. Ramhuai pawn hmu chhuak a, damlo thil mak tam tak an ti a, nangni thil sual titu chu u, mi kal bo hre lo, i ti si a nge awmzia ka ti a, Lalpa ni chiang takin ka thinlungah hian min hriat chian tir a, maksak danglam pawh hi ngai lo a, Pathian khuah te tawngtaina te engkim hi awm vek a ni. Khang ho khan an hun hnuhnungah hian nula tlangvalna te suahsualna tam tak ruihtheih thil leh thil tam takah min tluk san a ni. Tih han chiang takin ka thinlungah hian min hrilhfiah a, chu chu Pathian rawngbâwl kan tih ringawt hian vanram kai tur kan ni ringawt lo ni chu nitin tih koh pawl an ka thi thin a tih ang khan chu chu thih thleng a rinawm a an awm loh vang a ni khang ho te kha tih chiang takin min hrilhfiah a, chu chu Lalpa khawiah nge awm ka tih ka Bible ka kawm char char a phak tawk ang in tawngtaina te thupuan bung hnih chang sawmah thih thlengin rinawmin lo awm rawh. Tichuan nunna lal lukhum ka pe ang che a ti ta chiah chu ringtu zawng zawng te tu te pawh mai hi thih thleng a rinawm a Lalpa tan kan awm thung a ni. Tunlaia kan thil tawn te hun tawn te kan hria a chanchin chhiai min deng em em a kan thenawm Myanmar te Manipur te ka tih khan kan hre vek a ni. Chuvang chuan Amosa bungli chang 12 thu, chuvang chuan Aw Israel hi Pathian tawk turin i inpeih rawh a ti angin, inpeih lo te kan inpeih hi hun tak zet zet a ni tih hi ka sawi ve ve a, ka share ve duh tawh a. Tin, vanram kai tur chuan keini fel lo, mi tha lo te chuan engtin nge vanram kan kai thei ang thin zawhna kan thinlungah pawh a awm a ni thei. Jakob-a bungli chang a riat thu ah Pathian hnaih ro ti chuan a nin a hnaih ang chuan tih chiang takin min hrilh che hi. Danglam leh maksak hla thu te, Bible thu te ka ti ang a, vawi khata rawn hrim kher kha a ni lo a, i Lalpan min tlan chho a, Cross lerah A thisen far vek min tlan tawh a ni. Mihringin tih tur kan nei ve a, ih Pathian kan hnaih hmasak te pawh hi lo ngai ve tak zet zet a ni tun hunah hian tih te kan hriat lo a. A ni leh keini mitling lo te chuan engtia Pathian kan hnaih thei ang? Kan fel lo, kan tha lo, kan chak lo fo thin a kan ti a ni thei. Psalm 34 chang 14 thuah, Sual kalsana thil tha rawh, remna zawng la a umin um rawh a ti ni. Sual kalsan nun kan neih hi a ngai a tul tak zet zet a. Sual sual kalsan chu eng nge? Va kalsan rawh, va kalsan eh heta va kalsan lam ringawt kha a ni lo a, sim ngai in neih te sim rawh u tih kha a ni. Sim ngai kan neih theuh te kei a sawi tu ngei pawh nitin darkar sawm nitin te ka tawngkam chhuak chet zia engkim te palh tam tak a nei ve fo tih ve pawh chungte chu kan sim zel kha ngai a ni. Ringtute kan chak lo kan lo hmang tawh fo a ni thei. Lei lawngin zam mai lo ila a thu hlim te en ziah kha ka mi fel chu vawi sarih tu mahse a tho zel ang a tih thawh leh nachang te kan hriat a tur tak zet a ni tih hel kha ka rawn sawi ve duh a ni. Aw, hna chi hrang hrang a sawi theih tih se Bible bung leh chang thu an tih rik tlem te leh ka nu chanchin te a kei a sawitu leh ngaithla tu zawng zawng te Lalpan an zavai khan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.